Pasaltha Hrangthangpuia bung sawmthumna ziaktu MS Hrawte Riangvawn Hraichawi Eheu! Kan lawibual pasaltha chu engti tia heng laiah te rawn tle lut ve hlawl nge maw i nih le? Tih bul bul pah a vawm sat a chu tho hluaiin nui vur vur chung chuan Hrangvunga awmna lam chu a pan thla nghal vut a. Hrangthangpuia pawh rang taka tho ve nghal thurin Vawmsata hnungah chuan a zui ve nghal nul nul a. Kawla leh Vunglaia pawhin an thianpa chu an zui ve nghal zat a. Eh kha, thiana, engti tura helai tlang thleng thleng hi rawn kai ta che nge maw i nih le? I dam tha maw? Kan inhmuh lohna nikhua pawh rei ta. Nui vur vur chung leh meng bial pup chunga Hrangvunga melh rulh rulh pah a Vawmsatan an tih su su chuan E, nangni zawk hi, engti tih a helai a lo awm ve ngawt hi nge in nih? Eng a intih ve dawn zawk? Vawmsata leh Hrangthangpuia thlek vung vung pah hian Hrangvunga chuan an ti let hu a. A thu hrimah thin a, i dam thin maw? Nungdama kan inhmuh leh pawh hi ka ring tawh chiah hleinem. Hei, Zopui pasaltha Thangpuia te ho pawh an lo awm ve reng mai bawk nen. Eng emaw tak chu tih intum a ni ngat mai. An ti zui bul bul a, a dar a ben thuk thuk pah hian e a thian a, Hei, kan la dam sen lawlh chu ni hi. Kan hun la thleng ve hek lo le. Tunah chuan keini aia huai sen leh duai lo. Khuanu vo bik pasal tha rorum tak tak an lo chhuah ve zel takah chuan hun tawp kan hnaih hret hret zel tawhin ka ring e. Hrangthangpuia melh rulh pah hian Vawmsata chuan an ti thawp deuh sut a. E khai, Ku Vawmsata thin hi a. Chutiang te chuan kam kan thlah mai mai ngai lo ve. Nangni te ang han tluk pha chi zia zang kan nih lo hi maw? In thil tih zat ve pawh kan la ti ve hleinem. Bul kan tan ve ek ek a nih hi. A nihna takah chuan in thla phehna hetia kan khawsa ve thei tur ngawt pawh hi kan lawm hle zawk asin. Nangni tel lo chuan he Seifa te lenna tlang hi a ropui tak tak thei hlei lawng e. Hrangthangpuia chuan a lo ti thum ve dut a, Vawmsata leh Hrangvunga chu inmelh deuh rulh rulhin an nui dun suk suk mai. A, thiana, eng pawh ni se eng ti tura lo kal nge maw i nih reng reng le? Zem nei hauh lovin han sawi tak rawh. Hei, khua thim dawn ruai chu a ni tawh mai a, Engkim kan tih fel vat a ngai dawn a nia. Vawmsatan an tih leh takah chuan Hrangvunga chu han ngawi deuh datin thawk lak halh pah hian an rum deuh nghut a. A, kan lo kal chhan chu eng lo va nia. Leisen Lal Rivungan Ṭiau ral Tuaipui Lal Ngunlianthang pasalṭha te laka leisen tlang lak let sak turin mi a rawn ṭah awh mauh mai a. An rawn kal chhan lah kan lal ngur awi a ngeng chhun zawng tak chi lo ni bawk nen. Kan rawn heti rum rum ta nih hi. Tia thil awmzia a sawi lai tak chuan an thlang deuh atang hian Hrangsavawm, i va rei em em ve, kha tute nge? Tih thawm lo chhuakah chuan Hrangthangpuia te ho chu thawm lo chhuahna lamah chuan an hawi thla nghal thap a. Ralkunga leh Laiawra chu a ngaihna hriat hmel loh zet hian an lo ding kawi chang mai. Nuih suk pah hian Hrangvunga chuan han hui deuh zukin Ralkunga leh Laiawra pawh an chho ve nghal thuai a. Rin lo tak maia Hrangthangpuia te ho nen an han inhmuh leh takah chuan tum dang anga thawm chhuah nat ngamna chi ni hek lo le. Dara inbeng thuk thuk chung chuan an innuih vur vur hlawm a. Mi ze in ang ti takah Kawla leh Ralkunga chu an inkawp leh chat tawh mai. Khawthum pasal tha ah pawh khualthang hat an nih hlawm bakah rilrua in eng emaw rukna pai lo leh inngaina tlang tak kha an ni hlawm bawk a. Chutia an han inhmuhkhawm takah chuan an hlim tlang hle a ni. Eheu thiana, nangni pawh chutiang ve tho chu maw i ni cheu a? Keini pawh Lalrivunga chuan tiang chuan min tah aw ve tho asin. Hei, Zopui pasal tha te pawh hi chutiang tho chu an ni ve bawk a. He, ka hrethiam ta. Lalrivunga chuan Tiau ral hrum zial ngum khak ho laka leisen tlang lak let pui tur hian keini khawthum hi min sawm a ni ngat mai. A, eng pawh ni se a sual lo ve. Kan unaute thlavang hauh nan leh kan ram leh hnam chhan nan chhim leh hmara mite lungrualin kan ri rep rep dawn tihna a nih mai chu le. He khai, a nuam khawp ang chu. Kan hmel ho chuan kan inlungrual zia an hriat tikah chuan. Zawng mangchhia ang hrimin an ṭe chel chul mai ang chu. Seifa te hi nu thuri zuam ngawt chi kan nih loh zia hi an hre dawn khawp. Meng bial pup pup chung hian Vawmsata chuan an ti deuh bul bul a. Umm, a dik. Tiin Hrangthangpuia te ho pawh an lo bu nghat nghat mai. An kal chhan an inhre pawh tlang ta bawk a, an boruak hi pawh a dang zar tawh mai a. Mi bik pasal tha rual, sa leh ral hma a zam ngai lo mai ni lo. A mal te te pawha an hming an hriat leh ruala lal leh pasal tha tam tak tiril khurh tirtu te thiau kha an ni bawk a. An beih tur te tan chuan a va nghahhlelh awm dawn loh tehlul em. Tuaipui lal ngun lian thang hian a tum ang ngawtin he Seifate luah ramah hian rorel thei tak maw? Tuna lei sen tlang a awm mek a pasal tha rual te hian heng Lusei pasal tha kawl hrawng zet mai te hi engtin tak lo hmachhawn ang maw? An tam avang ngawt hian hnehna an chang zo dawn em tih lah a tun hriat va ni suh. Tun atanga rei lo te ah a chiang ngei dawn e. Enga an ngaih loh Lusei pasal tha te lakah hian dawl zawrin an zawr lovang tih sawi theih a ni ta hauh lo mai. An hmangaih, an vangkhua tuaipuiah hian khawvel awm chhunga kir leh ngai tawh lo tura phum bovin an awm lovang tih sawi theih a ni bawk hek lo. Chutih rualin Lehlam te pawh an fimkhur hle nih loh chuan heng hrumzial pasal tha rual te hmaah hian panghim pialin an chhuak tlang leh dial thei angem tih chu sawi thei a ni chuang bik hauh lo. Lusei pasal tha rual te hlau tura zirtirna dawng ngai lo tha vek kha an nih bakah khawthum zet infinkhawm mah ni se Lalngun Lianthang pasal tha rual tuna Leisen tlanga awm mek te nen hian an inzah thial a rinawm a. Chutiang te nih avang chuan an boruak inmung mek hi a mai mai lo hle a. Engkim hlen chhuah a nihna turin la inhmachhawn chiah lo mah se boruak a tang ru hle tawh a, ngaihtuahna a buai map tawh mai a ni. Khaile, eng pawh ni se, kan heti takah chuan awmze nei taka ro kan rel that a ngai dawn a nih hmel e. A remchan dan ang anga kan chet chhuah mai zawngin a chanchhe zawkah kan tang lel thei tlat mai a. Hei, kan tlai chhiat lutuk hma hian ruahmanna kan siam fel zung zung a ngai dawn a ni. Valupa Dengan an tih tak supah chuan, Ni e tiin khun khan taka rorel tha leh tur chuan An bul lungpui chungah chuan an thu thap a. E taka, ngawi teh u. Ka naute khan min lo nghak rei lutuk tawh ang ka ti. Chin hrilh tura ka let vat loh zawngin a fel lo vang e. Tikhan ruahmanna chu lo siam mai tawh un. Ti hlut pah chuan lai awrha chu tho thurin thlang lamah a let leh nghal nul nul a. A lu thak lo pui hi a nuah nuah pah hian, Khai aw, ni dawn tak. Hrangvunga chuan lo ti ve bul bulin, Eh, mi engzat nge rawn thawk chhuak thei cheu a, thian a? Nangni cheu emaw in nih kan lo ti mai asin. Tia vawm satan an zawh sup chuan nuih sup pah hian, A, kan tam lo. Mi 30 tha awr chauh kan ni. Hrangvunga chuan a lo ti liam ve mai a. E khai, a tawk khat viau alawm le chu le. Kan inzah tawk hle dawn a nih chu. Hei, pasal tha Thangpuia te ho erawh hi chu an rawn thahnem viau mai a, kan let fen ni mai. Vawmsata chuan an ti leh su su a. Chutia thu danga an pa kai hlan chuan lai awrha leh an naute ho pawh an rawn thleng chho leh der tawh mai a. Khawthum val rual, khawi hmunah pawh awmin eng pawh tawk se Buaipui ngai lo tur tha te chu chulai kawrpui ruamah chuan an hotute thutlukna siam fel hun nghakin an thu ther fur mai a ni. Umm, khai le. Hei, kan tlai chhiat hma hian kan awm dan tur chu thutlukna siam fel ang u le. Kan nauten min nghak thup a nia. Meng bial pup pup chunga vawm satan an tih tak supah chuan ngawi nghal thapin An ngaihtuahna an seng nghal rauh rauh mai. Chutah Hrangthangpuia chu han rum deuh nghutin, Eng pawh ni se, khawchhung luh chhohna tur kalkhan hi chu kan hre tlang theuh a nih ka ring a. Kan chhak khilai deuhah khian khiang hmun a awm a nih hmel a. Chuta tang chuan khawchhung chu kan lut chho mai ang a. Amaherawh chu hetia vai vai a sarual bawh huk chi erawh an nih hmel loh tlat mai a. Engtin emaw a ruahmanna kan siam chu a ngai dawn a ni. Ti hian ti ta ila a tha mai lawng maw? An tih chuan, He pasal tha han sawi tak rawh. Ralrel hi upat leh naupanah a innghat lem lo va nia. A ngaihna hria hria hi ralrel thiam chu an ni mai. Thut that sut sut pah hian Hrangvunga leh Vawmsata chuan an lo ti vei su su a. Nuih suk pah a thawk han la leh te te in Hrangthangpuia chuan a thusawi lai chu an sawi zawm leh a. A, tuna kan awmna hi hmar lam ep kawr a ni a, an khaw awmna zawn tak pawh a nih ka ring. Hetia pawh chho huk lo hian Chhimlawi leh Hmarlawi lam luhkhan atangin thenkhat kan lut ang a. Helai atanga lut ten khua kan beih tikah Chhimlawi leh Hmarlawi lam luhkhana awm ten chet rawn thaw ve nghal bawk sela, tichuan a fu mai ang em? Tia thil awmzia chu han sawi charh charhin, He khai, khuanu voh bik pasal tha nge nge ralrel kawngah pawh tluk loh rim inam teh e. I changrel pawh a sual hauh lovang le ka nau. I duh ang nge chuan kan che chhuak ang. Chuti a nih chuan keinin chhimlawi lam luhkhan atangin kan rawn bei ang a. Thian Pahrangvunga te hovin Marlawi lam luhkhan atangin an rawn bei ve bawk ang. Nangni a tam berin ni bawk a, tuna kan awmna atang hian khawchhung chu in pawh chho ve thung dawn nia. Tichuan ti mai ang aw. Vawm Satan a lo tih hlut chuan, He, tha mai e. Chutiang chuan ni rawh se. Ani chuan kan tlai chhiat hmain kan kal nghal mai dawn asin. Khawchhung lamah thawm a awm tik a che chhuak nghal thei turin kan lo awm thap ang e. Tih hlut pah chuan Hrangvunga chu tho hluaiin, Khaile Ralke, kan kal nghal mai dawn em niang? An tih zawm zat a. Chu veleh Ralkunga leh Laiawrha pawh lo bu nghatin, Kal nghal ila ti nia tih pah chuan an tho ve nghal hluai a. Chutia an hotute an thawh takah chuan an naute ho pawh an tho nghal sang sang a. Le, naute u, Hrangvunga'n an tih leh sup chuan Marlawi lam luhkhan atanga lut tur chuan an awmna kawr chu an zawh chho ta a. Hrangvunga te ho an liam chiah tihah Vawmsata te ho pawhin siam nghal sang sangin Chhimlawi lam luhkhan atanga lut ve turin an awmna kawr thlang lamah chuan an liam ve nghal thuai a. Chutia an thiante ho an liam tak diakah chuan Hrangthangpuia te ho pawh a tira lal rivunga sawina lai atanga khawchhung luh chhoh tum chuan an inbuatsaih nghal sang sang a. An chet chhuah hma chuan Val Upa Denga chuan fuihna hnuhnung kam hnih khat lek an sawi leh a. Khaile, naute u, tunah chuan thu maia kan sawi kha a taka chantir turin kan che chhuak dawn a ni a. Tumah pen khat pawh kan hnung tawlh tur a ni lo. Chutih rualin a taka bawh buan buan tur tihna a ni lo va. Rilru fim taka chet kan tum hram hram tur a ni. Tin mahni chava tlat hran loh tur. Pathum zelin kan inthlawp tlat ang a, nung leh hma kan inveng tawn zel dawn nia. Tichuan a pawl te te khan kan awm theuh ang a, Zawlbuk leh Lal in hi tawmkhawm nan bera an hman ka ring a. Chuvangin Pasaltha Hrangthangpuia te hovin Lal in an bitum ang a, Pasaltha Kawla leh a hoten Zawlbuk an bitum ve thung ang. Vunglaia leh a hote erawh an lo inzar phar ve thung ang a. Eng emaw pala Zawlbuk leh Lal ina khawsa lova tla darh an lo awm takin chung hote bei tur chuan an lo awm ang a. Bakah a khawi lam lam pawh puih an ngaihna lam lamah an rawn bet nghal chat chat dawn a ni. Tiin thil awmzia chu an sawi dap dap a. Umm, khaile, eng pawh ni se, kan tlai chhiat lutuk hmain cha chhuak nghal ang aw. An tih zawm leh zat takah chuan Zopui mihrang val rual te chu kal mai thei tur chuan an inpeih at tawh mai. Chutah Hrangthangpuia leh a hote chuan hma hruaiin an chhak khiang hmun atanga khawchhung luh chhoh tum chuan an che chhuak ve ta nghal a. Chutih lai mekin khawchhung lamah pawh zanriah ei hun bawr velah chuan an pasaltha Zadula leh a kawite chin ngaihven tura Lalngun Lianthang mitirh Pasaltha Liangrawta leh a kawite 20 rual zet chuan leisen tlang chu an rawn dai lut ve chiah bawk a. Hun eng emaw chen inhmu lo kha an nih tawh bakah an awp ram chhunga tla lut tih takah an thawm pawh a rawn tha helh helh hle a. An thukenin a zir bawk a, khawtlang mipui chu dim an tum lo salh salh hle a ni. Eheu, thiana, engti zai zia nge ni ta? Nang meuh i rawn lan tak mial ni. Luka sanga ding peu ul chunga pasal tha. Thanglianga'n a lo ti ul ul chuan, He thiana, kan lusei ngum khak ho khawsakna hmun hmuh pahin kan unaupa Zadula leh a kawite chin ngaihven turin kan Lalnguna'n min rawn tir a nih hi le. A, hei, nang nge nge i che ropui thin te? Kar lova upa i nih vat mai dawn hi. I chet thawhna reng reng hi chu a fel thlup zel mai a nih hi maw? Kan unaupa Zadula leh a kawite velah hi thehmeh reh takin an reh vung vung mai chu a nih hi. Tiin Liangrawta chuan an chhawn let ve nghal ul ul a. Faklawm tih takah Thanglianga chu ha hni dai duk a nui vur vur chung chuan, He thiana, nang zawk alawm le, ropui chu. Kha, tunah pawh kan lal chuan a ring hle che a ni tih a chiang e. A, eng pawh ni se, haw teh u, chhung lamah lut phawt ang u hmiang. In rawn kalna in chau nasa mai dawn si a. Hei, kan lusei lal tlak tlai lo pa hian zupui min hnutchhiah teuh mai a. Kan tuaipui lam chanchin te sep rawtui pahin in dang han hnawn phawt mai ula, nui vur vur pah a Thanglianga chuan han ti lehin Liangrawta leh a kawite ho pawh lal inchhung lamah chuan an lut ta diak a. A zu no tlak pup pah a han khu deuh khurin chu thian a, kan Zadula chu tuaipui tlang a la rawn kai lo tak tak em ni? Chu chen chen chu heng lai ramah eng thil fa kau nge a ti ang le? Leisen tlang kan lak fel leh rual khan an chhuak ve nghal mai kha a ni a, khi lama chin hrilh turin a kawite pakhat tal pawh a rawn tir na nge? A va mak tak ve mawle. Thanglianga chuan han ti deuh bul bulin, Nia, sawi tawh ang khan an thawm thang var reng hriat tur a awm lo mai. Thei reh takin an reh vung vung mai a ni. Kan rin dan chuan he lamah hian an awm kan ring deuh a nia. Mahse heti an awm tak si lovah chuan kan lalte thu min thlah angin naktuk lam chu an chin ngaihvena kan unau lal Thangliankhup khua ar chhuang kan pan a ngai dawn a nih hmel a. Liangrawta chuan an ti chuar chuar a. Pasaltha tawn hriat ngah leh Lalngun Lianthang pasaltha te zingah pawh an hotu ber tih takah Liangrawtan thil awmzia chutia an sawi takah chuan Thanglianga ngaih chu a tha ta hauh lo mai le. Rum deuh nghut pah a vai bel lak kai sut sut pah chuan, He khai, ngawi teh thian a, kan unaupa Zadula leh a kawi te chuan ngaih an ti tha hauh lo mai ka ti. Thil tha lo tak an tawng a ni mai lo maw? A ni pui rauh kha. A tih tawh ti nghut chi kha a ni ve rauh a. Kan lusei bak thak ho hian an lo hup barh te hi a ni mai lo maw? Thatvunga melh rulh pah hian an ti bul bul a. Nia, kei pawh ka ngai chu a tha chiah lo khawp mai a. Eng emaw tak tawk ni lo se an rawn la na hun daih tawh. Lusei hnaisai lo ho kut tuara hetianga awm an nih vaih zawngin kan zawng lusei phiangsen ho chuan nuam an sa lo khawp ang le. Kan Lalnguna pawh he thilah hian ngawih mai mai a tum hauh lo va nia. Ka pasal tha Zadula leh a kawite chu lusei ho kut tuara khawsa an nih vaih chuan leisen ho chuan an tuar hle dawn a ni mai a. Kan mi leh sa te khawsak tirin kan thut zui hmiah ang a, ta tang chuan lusei ho beihpui kan thlak ang a ti kha maw? Liangrawta chuan an ti vei sur sur a. E a tha, chutiang tur chu ni reng a ni. Kan Lalpa nge nge a thu hi a dik thin teh e. Bengsika ruahmanna siam tawh hi chuan thil hi a dik thlup zel mai a nia. Amaherawh chu kan fimkhur deuh erawh a ngai dawn a ni. Bangte thleng hian beng an nei an lo tih thin kha maw? Bakah thenkhat tan ngaihthlak nuam lo te pawh a ni thei a nia. Thatvunga melh ralh pah hian Thanglianga chuan han ti leh deuh kherin, Uai, thiana, a eng chu nge maw keini karah fimkhur viau ngai chuang? Kan zingah hian thil fel hlel deuh a awm tihna a ni e lo maw? Tu chu nge mahni unaute thlau thla a, Lusei bakthak ho laka kan thuruk puang thei tur awm leh an thlavang hauh tur awma i rin chu? Kan lalin a hriat hma hava hmeh mi chi a va nih mai hmel ve. Thip zeta Thanglianga melh chung chuan Liangrawta chuan a ti ta tun tun mai le. Chutih laiin Thatvunga erawh kil khatah a silai hawlh fai ruk ruk pah hian a lo thu ngawi ve reng a. Pasal tha ve tho mah ni se, pasal tha tuai zet zawt a la nih bakah an hotute pahnih inbiakna kara lo inrawlh chu a tum lo hrim hrim a. Mahse, an kam nam titi khawchang chuan a dengna ang reng tawh hle a. A ngawi reng thei angem tih chu a ngaihtuah rauh rauh tawh mai a ni. A, thiana, chutiang mi chu kan awm e ka tihna lam ni lovin fimkhur thu hla ah kan sawi mai a nih chu. Lo awm ta teh reng pawh ni i lang, enge pawi? Ṭik pawh a tih hma havin kan talh hmiah mai tur lah ni. Tih sup pah hian Thanglianga chuan Thatvunga chu an melh leh rulh a. Chutah zet zawng, pasal tha pawisak nei lo leh buluk zet mai Liangrawta chuan thil awmzia chu a man thiam ta. A vaibel dawn se keh rap pah a han rum deuh nghutin a ding ta phat mai. Uai! Thil awmzia ka hrethiam ta e, Thatvung, ral Thatvung. Lusei chi hmawr i lo kai ve na chu i han puitlin tak deuhah chuan a hriat ta maw? Hetiang hun hi a thleng ang tih hi a hma daih tawh khan ka ring sa reng a ni. Hetiang dinhmun hi i thleng phak lovang tih hlavin i nu ngun hnui min ngenna avangin hei leh chen hi kan kaihruai che a, kan lal ngun lian thang ngei pawhin a ring em em che a ni tih pawh i hria e. Chutiang chung pawh chuan Lusei thisen tlem te i lo kai ve na avang khan Lusei ho thlavang ka ha ve eke bale te i ti e lo. I sena bela Lusei bakthak ho chawm leh hrai i ni em ni? Hrumzial fai rel bel zena khati tiat ni kha i ni tih hi i inhre na nge? I pa hrang thata awm loh hnu pawha fahrah i nih pawh hriat lo khawpa ke thei dawma dawmtu che chu Hrumzial ho te hi kan nih i hai ta deuh nge ni? Mai mai che chuan, Khawi nge? Chutia suahsual rawng i bawl dawn a nih ngai chuan keimah ngei hian i lu chu kan la thei ang. Tih pah a liang rawta chu tho thurin a kawl hnam sei ruang mai vilik vulh vulh pah chuan Thatvunga chu a din chilh ta ran mai le. Thlahtute atang reng a mi huaisen tih takah Thatvunga lah eng sawi lovin a ngawi reng a, chet pawh a che eih lo. Amaherawh chu chuti tak maia a thianten an hmusit mai leh an han ring chhe ta lutuk chu a thinlung a na vawng vawng mai a ni. An naute ho chuan khaih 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 tiang tur a ni ngai lo tiin Liangrawta chu an lo dawm nghal laih laih a. Liangrawta thinrim kam nam deuh tawh lah a inhrosa khur khur reng tawh mai bawk si. Thanglianga lah chuan hrel ta nge ti lo chuan tifuh intih hmel deuh tak hian a nui vur vur ringawt a. An boruak chu a sosang ang reng tawh hle mai a. An naute pawn lama awm ho te pawh an rawn tlan lut ṭak ṭak hlawm a. Nakin deuhah chuan Thanglianga chu han khuh deuh khurin, Khai khai khai, ṭhiana, inbeng dai tawh khai. Ka ti a nang ber i inhrosak khur khur reng mai ten thin thiin kan awm ngam dawn em ni? Kan nauva pawh a la nau deuh bawk a, kam a lo thlah sual palh pawh nia nge? A lung a leng deuh tawh a nih te hi ka ring deuh a, nunna em han inlaksak ngawt ai chuan naktuk varṭianah tuaipui pan vang vang sela a ṭha ang. Han ti vei bul bulin, E, naktuk nghah ngai lo, tunah hian kal nghal nal nal rawh se. A chuti lo zawng, ka chhawn hian a hem ngei dawn e. Liangrawta chuan an ti ram deuh hmuk a. He khai, chuti em em zawng ni lah lo ve thian a. Zing bengvar ah haw vang vang rawh se. Nui ruh ruh chunga Thanglianga'n a lo tih dam leh thlup takah chuan Liangrawta pawh rum deuh nghut nghut chung chuan a inbengdai thei ta hram a. A thin erawh a rim hle ni tur a ni, a phun zui bul bul mai. Umm, eng pawh ni se naute u, kan buai a talangin zanriah ei lam pawh kan manghilh titih der mai a, Zawlbuk lama awm te kha thenkhatin han ko ula, zanriah ei lam kan hnaih lo zawngin kan ral veng te an ṭam lutuk dang e. Thanglianga chuan han ti leh lung lungin an nau thenkhat te chu Zawlbuk lamah an liam nghal par par a, thenkhatin ei an lo siam nghal mawlh mawlh bawk a. An boruakin a zir teuh loh vang nge ni? Chumi tlaia an zanriah ei chu an ngawi thuap mai. Chutih laiin Zopui mihrang val rual te pawh Lalrivunga sawi ang ngei chuan an awmna kawrpui chhak Khiang hmun thelh hun mai chu zawh chhovin khawchhung luh hma Lalrivunga'n leng kir sang vak lo a lo awm ang a tihna hmun chu thleng chho tawhin chulai hmunah chuan an thu ther fur tawh mai a. Karlova khawchhung lut mai tawh tur an nih avangin an fimkhur tawh hle a. Biak pawh an inbe ngam tawh meuh lo a ni ber e. Thawk lak deuh ham ham pah hian Val upa Denga chuan, Khaile, Pasal tha Thangpuia leh a hote kha kal hmasa ula. Nungah Pasalṭha Kawla leh a hoten an rawn zui ve nghal ang che u nga. Pasalṭha Vunglaia leh a hoten hnung an rawn dawl dawn nia. Eng pawh ni se, reilote kan nghak leh hlek anga leng hnawt ar khuan hun bawr velah kan che chhuak dawn nia. Chumi hma zawng chu fimkhur thei pa tawpa kan fimkhur a ngai dawn a ni. Vawikhat chet sual a pawi hle dawn a ni tih kan hre tlang dawn nia. An ti sa sa a. Hrangthangpuia chu han bu nghatin, Le, thiante u, an ti sup a. Chutah khawchhung lam pan chuan thawm dim takin an inzui chho ta thliai thliai a. Chutiang bawkin lenlung pasal tha rual te pawh an hotupa Vawmsata ho chuan chhimlawi lam luh khana hrumzial val ho te ral ven buk chu hual khap tawhin khawchhung lama thawm a rawn chhuah tik a che chhuak mai thei tur chuan an inpeih at tawh a. Vawmsata phei chu a phur leh hle tawh mai a. Meng bial pup pup chung leh nui vur vur chung chuan hrumzial val ho te che vel chu a melh leh rulh rulh tawh mai. Marlawi lam luh khan a awm, Lawibual pasal tha rual te pawh an hotupa Hrangvunga ho chuan an chhak lawka hrumzial val rual eng emaw zat ral venga awm te chu thawm dim taka helin khawchhung lama thawm a lo chhuah tikah Khawchhung lam pana an tlan theih loh nan an awmna chhak lawkah chuan an hual khap tawh a. An hmanrua te pawh hman mai theih turin an hum thlan dup tawh mai. Tunah chuan Zopui pasal tha rual ten an thawn harh hun an nghak thap tawh a ni. Tunah zet chuan khua pawh phat rual lovin a thim chiang ta. Leisen khawtlang chu a dan pangngai tein a reh duk mai a. Thimhlimah tuala naupang pawn to thawm pawh hriat tur a awm eih lo. Kar lovah hrumzial pasal tha rual te hmeh bang, arpa chhiar khuan ten leng len hun a nih thu rawn paupui al alin lengi run sang kai thawm erawh hriat tur a awm eih lo thung a. Lalin leh Zawlbuk lamah ve thung chuan hrumzial val rual te titi thawm leh hlim thawm chu a ri hluah hluah mai. Chutih laiin Zopui val rual te pawh an tawmna atanga che chhuakin Vunglaia leh a hote chu hmun hrang hrangah pathum zela inthlawpin an insem darh nghal sang sang a. Thangpuia hote leh Kawla hote pawh a hun taka che nghal phat thei turin an bitum tur ve ve lam chu thawm dim tak chuan an zim hnai hret hret zel a. An tawmna hmunah chuan sehfa tam viau mah se Thawm chhuah nat ngamna chi a nih tawh miau lo avangin inseh ruh teuh chung chuan an tuar tlawk tlawk mai a ni. Lenglen ar khuan atanga kar lovah lei sen tlang toh lurh mai chung zawnah vawkhniak zawn thlafang hlei ngah lek lek tawh chu inthlahrun hmel tak hian fiah lo ruaiin a rawn lang dut dut bawk a. Ni e, tlang lian tak tak pahnihin chhak leh thlangah a kar cheh miau avangin Leisen khua hian thla chhuak an hmu harin chawhnu her a nih tawh chuan ni pawh a liam nghal vut zel mai a. Khawthlang lama tlang lian pui mai leh toh lurh mai chung zawna ni a her liam tawh chuan khua a thim ruih zel tawh mai a ni. Hun chu han kal leh hlekin Leng hnawt ar pawh a khuang ta al al mai le. Tum dang ang chu ni se, naupang rual pawn to ṭin tur ṭin dial ah tiin an ri leh laih laih ang a. Tlangval leng i run sang kai zo. Zawlbuk lama kai tur ṭhenkhat an kal zai leh rut rut awm si a. Mahse, tunah zet zawng, leisen khua chu luah lumtu awm lo ang hrimin a reh hian a reh tlawk tlawk a ni ber a. Zawlbuk leh Lal inah hrumzial valte titi lung lung thawm bak hriat tur a vang hle a ni. Chutia leng hnawt ar a khuan takah chuan Hrangthangpuia te ho pawh an tawmna Lal in tlak lam dai atang chuan tho chhuak sang sangin thawm dim thei ang ber chuan Lal in chu an hual nghal ṭak ṭak a. Vawi khat chet sual zauh pawh a pawi hle dawn a ni tih an chian em avangin an fimkhur hle a. Duh ang pawhin an chet zung zung theih loh phah reng a ni. Chutiang bawkin Kawla leh a hote pawhin fimkhur tak leh thawm tim thei ang berin Zawlbuk chu dai atang chuan an hual phei ṭhem ṭhem a. A tira hrumzial pasal ṭha rual ten lei sen an bei tira Zawlbuk ti chhe lova Tawmkhawm nana an hmang ta chu Zopui valte tana chet ti awlsamtu a nih phah lovang tih sawi theih a ni ta lo. Chu erawh tun atanga reilo teah a chhanna chu. hmuh theihin a awm dawn a ni. Leng hnawt ar a khuan atang pawhin hun a kal leh dawr tawh mai a. Tunah chuan Zawlbuka hrumzial valte thawm pawh a reh deuh duk tawh mai a. Thlapui pawh Vanlaizawlah invawrh chho dawr tawhin a phak tawkah a eng chang ve ulh ulh tawh hle a ni. A hova Zawlbuk luh chhuah tur mi 20 vel hnenah chuan Kawla chuan thil awmzia chu han sawi sa sain zam hauh lo tur leh talbuai hauh lo tur chuan an fuih sar sar a, bawhbel bawhliam a bawh hauh lo tur leh Thal an thlah zawh a pawn lama tawlh chhuah nghal tur a nih thu chu han sawi leh sap sapin a naute ho pawh an lo bu nghat nghat a. Hrangthangpuia te ho pawh tunah zet chuan an inring pan pan tawh hle a. Silai a pua leh ruala lal in a lut nghal thei tur chuan lal in kai chen hnuai thimah an tawm far tawh mai. Zawlbuk lam thawm reh duk tawh mah se, Lal inchhungah erawh an sawi hriat chian theih si loh hian titi bal bal thawm hriat tur a la awm reng a. An beih tur te hi pasal tha na mai lo tak ve tho kha an nih ve miau avangin chuti mai a nu thuri zuam ngawt chi an ni bik hauh lo tih pawh Hrangthangpuia chuan a chiang hle a ni. Inring taka Zopui valte an tawmna hmun theuha an tawm thap hnu. Eng emaw chenah chuan tlak lam dai atang hian sihal a rawn u ruah ruah a. Hmun tin deuh thaw atang hian sihal dangin an lo chhawn ve nghal ruah ruah mai bawk a. Chutia sihal an u nasat vang lai tak chuan mahni unaute chhan nan leh ram leh hnam hmangaihna avanga lu chhum ban chhum huamtute chengrang chu Zawlbukah chuan a puak ta dur mai le. Chutih rual chuan na tuar ṭe thawm leh patling thinrim inhrosa ṭhat ṭhat thawm a chhuak nghal zat a. Thler tina ui sen rawl a chhuak nghal chuah chuah mai bawk. An rin lo leh beisei loh taka Zawlbuk a silai a puah tak zawt zawtah chuan Lal ina awm Hrumzial pasalṭha Thanglianga te ho pawh rak nghal chel chulin an hmanrua an chuh nghal chat a. Chutah rang taka tlan chhuah an tum lai tak chuan Vawi leh khatah tha chak zet hian kawngkhar chu rawn su hawng nghal rawkin a hmasa ber a ding Liang Rawta chu a rawn su thal nghal tawp mai. Chutih rual deuh thaw chuan Thanglianga leh Thangvuka silai chu puak rual nghal thawtin mahse an ngenmu chuan ngen chhuah a nei tlat lo. Silai sawh lehna hman awm tawh hek lo le. Thuk mei eng dul ruih hnuaiah chuan eng mi nge tih pawh an hriat loh. Palian zet mai chu au that that chung hian sa fuh ngei tumin Thanglianga leh Thatvunga chuan an kawl hnam chu an vai nghal fua fua a. Liangrawta lah a tira anmahni rawn bei tupa in kawngka pui nena a rawn bawhchilh tak rawpah chuan a insawhna deuh nge ni. Nak hup chunga au that that chung hian hnung lamah a tawlh vei hrut hrut a. Hrangthangpuia pawh inring tak chunga lo tawlhsawn ve nghal thuaiin a chem hrawlpui mai chu an vai leu ve nghal puat puat a, an boruak chu a tang elh elh tawh hle a ni. Nau chahai, khawi lam mihring phiangsen nge maw in nih chai chu le? Tuaipui pasal tha te tibuai ngam khawpa huaisen chuan i lu i zuar a ni tih hria ang che. Ti that that pah hian Thanglianga chuan a kawl hnam chu an vai dawk leh nghal zawk a. Chu veleh Hrangthangpuia chu rang taka lo kun hniam zavin a chempui hriam bakhlar mai chu sir zawnga tawlhsawn dawr pah hian Thanglianga nak nem hlawi zawng chuan an vai dawk nghal zawk a. Amah pawhin bang chhak lam a nek puar nghal pawp mai reng a. Mahse, a chem vai chu a thlawn lo a ni tih hriat tak hian Thanglianga chu a ek nghal thawt a, kut phah chen zet tur hian a nak nem chu a thler nghal hawk. Thisen a chhuak lum nghal puat puat mai. Anmahni rawn bei tupa in chutia a thianpa a hliam takah chuan Thatvunga chu au deuh thatin Hrangthangpuia rawn insiam rem leh hma ngei a, bang chhan a chhun tlang hrawih tumin a kawl hnam chuan a rawn chhun phei nghal zawk a. Hrangthangpuia pawh rang takin a lo inher nghal vat a. Chekah chekah a va che sual teuh ther ther em. Lo inher hman hlauh lo se zawng. Thatvunga chuan bang tlang zawkin a phil chiang khawp ang le. Thatvunga'n a rawn chhun ṭhelh takah chuan Hrangthangpuia chu rang taka inperh thawh pah hian, Kha, keimah Hrangthangpuia! ti ṭhat pah chuan Thatvunga insiam rem leh tur lai tak chu pathlang lam bang puar zawk khawpin an phek phelen phei ta teh reng a nih kha. Thatvunga pawh uk thawtin a zawi nghal hnawk mai. Chutia an rik rum rum lai chuan Zopui val te kan ni ngai e tia au hulh hulh chungin Lal inchhungah chuan Hrangthangpuia hote chu an rawn lut ta huk mai a. Zopui val thinrim thaza laklawh chu an kar lova, Pasaltha Thanglianga leh Liangrawta chu an rawn chil hlum ta der mai. A thi nge dam tih pawh hriat lova mu hlawm reng. Thangvuka chu din hual thapin, Ku Thangpui, hei pawh hi kan chil hlum ve nghal law law mai dawn em ni? Pakhatin an tih chuan, E, thiante u, hei chu ni rih lo ve. A la dam a nih ngai chuan a lak atang hian eng eng emaw hriat duh kan la neih ka ring e. Chumi zawh lamah muangmarin kan dah tha aniang chu. Hrangthangpuia chuan han ti supin a naute ho pawh chuan an khawih zui duh ta lova. Kar lova lal in lama buaina chu chin felin awm mah se, Zawlbuk lamah ve thung chuan thawm a la tha helh helh hle a. Kawla pawh mahni hming chal lauh lauh chungin a la au that that mai. Chutiang bawkin khawluh khan hmun hniah pawh silai a la puak dur dur reng bawk a. An boruak chu a la vang lai dawn chauh a nih hmel e. An beisei loh leh rin loh lutuk mai a lusei pasal tha rual, an hming chal lauh lauh chunga anmahni awp bet mek tu Hrumzial pasal tha rual te rawn bei thawm chuan Leisen khawtlang mipui ngaihtuahna mang thiap tawh te mu lai chu kai harin Hlau chu sawi loh. Lawm avanga bianga mittui luang zawih zawih chungin an awm hmun hrevah chuan an lo inhum ruh ve ngawt ngawt mai a ni. Thiante u, rang takin Zawlbuk lamah kal ang aw. Tia vung laia au that that thawmah chuan Hrangthangpuia chu harh zawkin rum nghut pah chuan, Umm, thiante u, Zawlbuk lamah rang taka kan kal nghal a ngai e. Tihian mi sawm vel eng emaw thulah lal inah hian lo awm ula. A bak zawng chu Zawlbuk lamah aw! Tih pa tlan chhuak nghalin Zawlbuk lam pan chuan a lim phei nghal puat puat a. A hote pawhin au hulh hulh chungin an zui ve nghal zat a. Chhunzawm leh zel tur.